Tichuan chanchinbu an lak chuan thian a ni. Chutiang ang kan thawnna ah chuan pensioner ten tha takin an thawk thin a ni. Tin hei bakah hian pawimawh deuh chu tin aw headquarter ah kan thehluh bang ti tawh mai ang hi branch in enkawl nan kan hmang a. Headquarter ah hian Thikthing nuai za vel zet an dah a, tah chuan Endowment Fund pension A awm lo va, amah chu mipui pawh Pathian boral boral tawh chuan pa te ah a inhlan chho thei a. Tha in kan hria a, pensioner te naktukah Kan inral dawn tih ka hria ila, tin nichina kan sawi endowment fund kha he veng chungah hian pe tam tak awm mah sela, mi za chuang kan ni tawh a, pe tam tak awm mah se felo engemaw zat kan la awm a, heng hian Sanli khua a inlirpui thei lo va, a dil lo kan nih pawn intanpuina tha tak a ni ang hian. Ka lo ding ve lawk teh. Min lo hrethiam bula hei 11 kha pawih a nia la ri lo deuh hlek a, hma a mi te thusawi kha ve deuh rawk rawk a ni. Hei kei hi Zela Liana Chaltlang a awm ka nia, hei Purin Thanga te nen tih ngaihna hi kan hre lo a, kan ring phal lo bawk a. Chuvangin vawiinah hian mi a bar kaih hle mai a, Purin a tihna hian Home Department-ah kan thawh hma, kan thawh ve hmain kum 10 zet an lo thawk a, tiang chuan a lut thar te tan vek mai a. Chutiang chuan Home Department-ah pawh chanchin tha tam tak hi a hnutchhiah a ni. Department ah a tangkai em em a, tun hma te phei chuan a bill siamtu hi nia, tunlaia bill siam ang te hi ni lo a, tun hma bill siam te chu kut a ziah ngat ngat mai. Bill pakhat ah pawh schedule eng emaw zat awm, schedule pakhat ah pawh copy li copy nga te siam ngai. Khatiang kha ziak ngat ngat mai thin a, Pu Rina hi Home Guard Department ah a thawh chhung khan mi tangkai ber te zinga mi a ni. Tin, amah hi a patling a, Department tan pawh pa, pa nih ding tak mai a nia. Tin, Panaran a ni lo va, Parawl, mi Panaran hi parawl kai an ni vek lo va. Pu Rinai erawh hi chu parawl kai, parawl tlak tak tak a nia. Kan officer te pawhin a an rawn aw thin. Engtin nge niang hei Pu Rin an tia officer pawhin a aw vet mai ni mahse officer pawhin a an rawn aw thin. Chutiang ang khawpa department tana mi tangkai a nia. Vawiinah hian min han awm loh san mai hi Awiawm tak zet zetin ka hria. A mimal tak pawn ka ui khawp mai. Kum 20 chuang zet kan tho kho a, chumi chhung chuan amah hian zirtur tam tak kei pawh hian a mimal tak pawn ka nei a. Department pawhin pension hnu te pawh hian kan sawi kan sawi thin a ni. Hei a pension hnuah pawh kha tawi tawi hian sawi ve a nih chu lawm e. Fampual Presbyterian Kohhranah chuan pa ber ena kan en Upa Lalrin Thangan kan inrin loh leh tawh zawk lai takin i ti teh ang. Hei nimin lamah te an upa te nen khumah an tlawh a, tlangval viau a kan hriat ngaihṭha taka kan awm laiin nizan lamah a theih thuin min han deng thut mai a. Pawi kan ti tak zet a, kan ui tak zet a ni. Vawiinah a ni thlahna hun kan han hmang tur hi kan intiam lo hle mai a, kan ui tak zet a ni. Tina tu leh va nupui leh laina hnai zawng zawng te kohhran ho ten kan tuarpui tak zet a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Hei kohhran upa te hi Presbyterian kal hmangah Biakinah vui an nei a, in lamah hian anmahni thlahna hun tual chhung kohhranin an hman thin a nei a. Chumi hun chu dar 11 ah tanin kan hmang dawn a, biakinah hian kan Presbytery puipate hruaina hnuaiah a vuina programme hman tur a nei a, hei kan Presbytery Puipa te pawh an lo thleng tawh hlawm a, hei kan Presbytery Secretary Upa Chawnga te pawh helai hian an thu a, ni hmun hla zawk a awm te pawhin in lam programme thlengin hei min rawn tuai awm a, min rawn uap thei a, thlamuan thlak tak zet a ni. Kan programme sheet leh a chanchin inkawp semna khan thlan lampang kha kan lo ti lang lo hlauh mai a, kan be le but deuh a, kan lo mang nghet hlauh mai a. Hei kan bial hian Pro Pastor final year kha kan nei a, Pro Pastor H Vanlalnunhlima a ni kha thlan lah vuitu tur a ni a, kha kha kan Presbytery Secretary te pawhin eng emaw han puan chhuah ngaih palh pawhin min lo hriat sak sel a, kan sawi chiang duh a ni. Pro Pastor H Vanlalnunhlima thlan lam chang tur a ni ang. Le tunah hian chhungkaw lam thusawi hmasa berin Ngaithla ila chhungkaw lam aiawh thusawi tur a fapa Pa Lalbiaknunga leh Sawma chu. Lalrinthanga fapa a fa upa ber Lalbiaknunga ka nei a. Vawiinah hian ka pa ruang chungah chhungkaw aiawha thu sawi te an lo ngai ta mai a. Hei hi kan chunga thleng tur a ni tih hre mah ila intiam a har hle mai. Ka rilru in enge ka sawi ang aw tih te ka ngaihtuah a, Zaro chu chanchin ziakna ah khan a tlangpui kan ziak tawh a, hun rei kan hmang lo turah ngai ila. Thil danga kan kal hmain A chanchin kan ziak lah khan kan lo inbuatsaih lawk ve a, kan ti famkim viau dawn emaw kan tih laiin rinai tih famkim a lo har ang reng a. Zirna leh eizawnna lam tihah te khan a sikul chawhchhan a tha. A pa a hringtupa in A nunau zinga te ber Pi Laltanpuii a piantlin deuh thaw hian chatuan ram a lo pansan tawh a, hei tuna la dam Pu Rokima leh Pi Laltanpuii te a naupang pahnihte phei hi chuan a pa an pa hmel pawh an hre lo va, mumalin chutiang ang dinhmuna Beisei loh deuha an din tak avang chuan chhungkaw harsatna an tawk lo thei lova chhungkuain chuvangin zirna te kha a chhunzawm thei lo a ni tih te kha kokim deuh hlek a han zir awm tak te pawh a ni a, hanglai a kan lo hmai a, chu chu kan tarlan hmasa zawk duh a ni. Hei ka pa hi A chanchin kan ziahna khan a tlangpui tak meuh meuh chu kan han ziak a, a khawi chinah hian nge ka sawi ang ka leh bul ang tih pawh ka hrethiam hlei thei lo va, a buatsaihtu ni hmah ila rilruin a be leh but deuh lek a, hetiang a tihna meuh ila. An chunga thla an zar takah chuan ngaihtuahna te pawh a bing deuh mup mai a. Mahni lo mah a tawng hmang thiam lo mi nihna ka laiin a ngaihthlak dan te pawh min lo thiam sak te pawh ka duh a ni. Tia a chanchin tlangpui chu kha kha kan huang kha a ni a. Hei ka pa hi a mihring mizia hrim hrimah hian Nichina kan sawi tak ang khan a hringtupa in an naupan lai tangin a boral san a, a nu ka pi hovin an khawsa ho a, pasal ber a sun takah chuan inpui atangin an han indang ve a, tichuan ka pi hovin Chhungte enkawl hna an han thawk ve a, tiang chuan vawiin nia kan nihna dinhmuna hi ka pi leh ka pa thawrah a tang liau liau a, vawiin ni hi keini an tu leh fate hi an thleng thei kan ni tih hi kan inhriat mawlh mawlh hi ka duh a, chu chu ka naute leh A, kan tu leh fa ve leh chhawm te pawhin hei hi theihnghilh lo sela ka ring sela tih hi ka duh em em a chu a ni. Kan vawiin ni hi anmahni avanga thleng thei kan ni tih hi kan theihnghilh ang tih hi ka hlau a, chu chu kan sawi hmasa duh bawk a. Ka pa hi Mi taima a ni a, chhungkua enkawlna kawngah ka pi nen ka nu nen an unau tangrualin theih tawp an chhuah a, mi angin lei leh lu lo mah ila an zarah khaw eng kan hmu ve thei tawk tawk a ni a. Tin, ka pa hi ka tluk lo hle in ka hria a, thil chik mi leh thil hriatna kawngah hian Ka pa hriatna hi ka tawngpui lo thei lo a, a ni zarah hei chhungkua min thlahtu tiang chi te chhung khawtlang inrel bawlna kawnga i a lo thawhna leh a experience te, tin kohhran chhungah pawh a rawngbawlna leh a experience te hi hei ka tan chuan a hlu em em a, chu chu ka nun. Kawng tam taka min kaihruaitu pawh a ni a, vawiin ni ka thlen, vawiin ka thlen theihna tur atana ka nun, ka nun min kaihruaitu leh puitlinna kawng min zawhtirtu hi a ni chiang em em a ni. Tichuan hei nichinah te pawh kan khawtlang hruaitute leh a chanchin sawitute pawh khan an rawn sawi nek nual tawh a, chuan hei ka pa in a ngaih pawimawh em em thin chu, Chhungkua inhuikhawm inpumkhat khi a ngai pawimawh a, chu chu ka pi atanga a rochun te pawh niin kan hria a. Thlahtu chhuina lehkhabu a ti a, keini a kan hriat ve phak loh hle thlengin a chhui chho a, chu chu Aizawl mai ni lo, Aizawl pawn lam thlenga kan chhungkhat laina te pawh hian min ngaihhlut sak ve em em a. Tiang chuan chhungkua i hriat in hriat pawh tawnna kawngah leh inpumkhatna ah hian ka pa hian sul min sut sak nasa em em a ni tih kha kan tarlang duh a. Tichuan heng te pawh hi ziakin fel takin a lo chhinchhiah thlap a, tunah hian a ha a, chu chu kan chhungkaw tan chuan a hlu em em a ni. Tin, hei khawtlang inrel pawhna ah pawh hian lut ni chiah kan ngaihthlak tawh ang khan Luangmual hi kum cha chuang kan lo ni ve tawh a, Lalthut hmun a ni a. Luangmual chanchin tun hma kan hriat ve phak hma atanga chanchin pawh hi a Chawngawi Uangpui chang suh ila a hre pawl zing ami he Luangmual khuah hian a niin ka hre ve a. Amah atang hian he Luangmual khawtlang chanchin te, a ram leilung awm dan zawng zawng te, tun hma kan hriat phak hma atanga vawiin ni thlenga he kan awm dan hi tam tak a hnen atang hian ka hriat phah a. Tin, Kohhran inrel pawhna ah pawh hian thil kalhmang tam tak hi amah hian min zirtir a, a tawngkamin inhrilh seng lo mah ila a chetzia leh a hnathawhin chu chu min hrilh thin a ni tih hi ka hria a, chu chu ka pa chanchina kan tarlan loh theih loh a ziakah pawh kan tarlan sel loh niin ka hria a, chu chu kan tarlan duh a. Tin. Hei a natna chungchang pawh kha chiang lo kim lo takin kan han ziak a, a buak a ziak a kan hmuh ang khan natna chi hrang hrangin tunhnaiah an tlak buak a, damdawi pawh a hahin ka hria a, min zawm ve niin ka hria a, a ban a vei a vei a, a thaw a hah lutuk kan hlo avangin kan zai kha kan ti tawp a, a thenin min ṭin sawn a, a thenin zanriah te an kil a. Tiang chuan hun kan hmang a, kan let leh lawk ang e tih hei ka pa hi keimahnin kan thla hlel a, harsatna khatiang anga man ang kan tawhpuiin a kal mai dawn emaw kan tih lai pawh khan kan han au a, a lo kir ve leh mai thin a. A rilru erawh hi chu helai hmuna a rilru pui ber hi a awm tawh lo niin ka hria. A kalna tur lamah hian a rilru zawng zawng hi a awm tawh niin ka hria a. Min zingah pawh chuan thu a sawi kan hre thei si lo va, a mang ang khan zeizirin Pen leh lehkhabu an rawn la rawh u a ti a, kan han pe a, an ziak a, a ziak kawi mai mai a chhiah theih lo va, a hming a sign a ni an a kan ti a, kan ziak a hei hi a mi ka ti a, ni lo a ti zel a, tichuan tuisik te kan han entir kan han intir a fiah deuh maiin engkim hi i pate kutah ka dah fel vek tawh a ni a. A ti a, Thlaphang reng reng lo lai pate hovin min lo rel fel vek dawn nia, a ti a. Tichuan chhungkua a nu leh fa a nupui fanau te chu khat atang khan min lo thlah fel vek tawh niin ka hria a. Tlai lamah chuan Hlim takin hun kan hmang chho a, amah pawh zia awm a tlai chaw eikham, zanriah eikhamah te pawh chuan damdawi te kan kha hi a, kan monu, ka pute monu Mari hian a vil chawk a nilengin zingah ka han kai tho a, tichuan chaw ei chawk a, a lo chuk leh nilengin zan thlengin a vil a, chutia. A pangngai reng emaw kan tia i a hmeichhe ho i room an thutpui a midang zawng inleng te nen helam room ah hian kan inkawm a, kan ti ti mawlh mawlh a, kan zalen vek kan awm lai khan Darian pek hret khan an rawn phul ta hlut mai alo phir rawh u ka pau tan a dik lo an ti a, khami a sugar te kha zero ah te rawn tla thla ta mai a. Tin, oxygen level te pawh kha zero ah te rawn tla thla a, a chang leh rawn up vak a tikhan mumal nei lovin a awm ta a, chhan tumin kan han bei ngial a tih ngaihna a awm ta ngang lo va, dar zan dar riat leh a chan ve khan min lo kalsan ta a, thimhlimah te khan A bula kan awm a kan han biak chuan fel takin a theih tawkin min chhang a, a tawng erawh hriat vek a har a. Amaherawh chu kan hriat theih chiah. Ban lehlam lehlam hi a phar a vei a, lo kal thuai thuai te che u in va muang ve hi ti thin a. Amah hruai tur a lo kal tur te kha a lo nghak hle hle e ni hian ka hria. Chu chu Hei kan han sawi tlan leh pawhin kan lo hmuh dan a lo ni deuh vek a, kan unau helaia awm ho te pawhin tiang chuan a nghahhlelh em em na hmunah Darian leh Chanve min lo kalsan ta a, vawiin hun hi kan lo thleng ta a ni. Chu chu ama chanchin a kan sawi theih tlangpui chu a ni a, hetiang anga ina kan han inenkawl a, kan buai map map lai hian Kohhran ho ten a keini Presbyterian Kohhran mai ni lo, Baptist Kohhran te a veng chhunga helai Luangmual khaw chhunga Kohhran hrang hrang te bakah veng pawn thleng pawhin tawngtai puina kan tawng nasa em em a, chu chuan ka pa nun hi ni rei tak a chelh niin kan hria a, tin ka pa kan enkawlna kawngah te tin he hun kan Chung a lo thleng tur atana kan chhungkua kan inbuatsaih theihna turin chung Kohhran ho te tawngtaina chu Pathianin a chhang niin kan hria a, vawiinah hian kan chhungkua hi ka pa chu kan ngai lo a ni hauh lo, a kalna tur lam kan hria a, a lehlam takah chuan thlamuang taka kan chawl ta hi kan lawmpui em em thung a ni. Tichuan kan mamawhna piangah a motor hman a ngaih leh motor nei kan thenawm kan naute hote an motor an rawn thawh chhuah pui a, two wheeler atanga four wheeler thlengin tin anmahni an rawn tel zel bawk a, tiang chuan kan mamawhna kawng tin rengah office lama hnathawk ten an office thawhna hmuna kan mamawh ang kan han sawi te pawh kan mamawh hun apiangah kan beisei aia tha zawkin Kan mamawh ang min tihsak thin a, hang zawng zawng kan chunga inthatna zawng zawng te avang hian kan lawm tak zet zet a lawm thu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tichuan, ka pa enkawlna kawngah hian Pathian khawngaihna zara damlo enkawl hi kan lo zei lo hle mai tih te keini chhungkua Ka inhmu chhuak a, ka pa kan enkawlna kawngah hian ka pa tan a tiawm tak kan tih loh te pawh hi a tam hian ka hria a, ka pa nawmna tur ang te pawh khan kan tihsak thiam lo ni te hian ka hria a, a lehlamah chuan hrehawm ka ti a, amaherawhchu chutiang anga mangchang khi lo vek. A kan han awm thei te hian kawng leh lamah chuan Pathian malsawmna ropui tak ni te pawhin ka hria a, chutiang chuan rilru a vang vel a, vawiinah pawh hei a ruang dai min kil a, puia min thlah liampui turin mahni hun hlu tak sengin veng hrang hrang atangin thenrual tha kan u leh nau te mai bakah thenrual tha mi engemaw zat inchhung a leng lo inchungah hian Kan thu khat vek a khawlai nen kan khat vek a tiang a, ka pa min rawn thlah liam pui tur leh min rawn sung pui tura hun hlu tak seng a rawn kal zawng zawng te chungah hian kan lawm tak meuh meuh a, in zavai a chungah Pathian hmingin lawm thu kan sawi tak meuh meuh a ni. Pathianin heng in thatna kan chunga in thatna te hi let tam takin vur cheu sela tih hi kan duh. Pu Sam a nia chu chu kan tawngtaina pawh a ni e, leh ka lawm e. A hlu hle in ka hria a, tin a a chanchin kan han hriat hrang hrang te kha chip chiar deuh zawkin ziakin a awm a, khang te kha chhiar a nuamin a ngaihnawm hle in ka hria a, khang te kha I thu hma keima chanchin hre tlem ber hian i kan sawi hmasa duh a, sawi nuam te pawh a tlingin ka hria a. A tawrh ang kha tuar ila tam tak hi chu inleng pawh hi kan chhawn tha peih mang lo hian ka ring a, hmel hlim te pawh i kut a har ka ring a, chutiang a ni chung chuan ani chuan hlim takin min lo chhawn a khumah. A mut a thawh peih tawh loh pawhin hlim takin inleng te a theih ang angin a lo dawng thin te kha ropui hle ka hria a. Tin, tun hunah hian uar taka han sawi chak awm chu tawngtai kha a ngaihna em em mai a, tawngtai nasa mah kha. Midangin amah an tawngtai pawh khan thlanel a ni. Hei kei tak ngial pawh hi ka ngaihtuah vawi nga vel emaw ni, ka tawngtai pawh kan chhiar thei a, kal hlek hi chuan a chang hi chuan ka pumpelh lui deuh hlek a, ka hmanhmawh tum deuh ah phei chuan i tawngtai hi a ni reng mai ni amah hian chung te chu vawiin atang tan kan entawn te pawh hi a van tha em aw ka tia, i tawngtai taimak te hi. Kan pat chiau liau a ni tih te pawh hi hria ila, chutiang mi chu a ni, pa ropui pa uiawm tak a ni tih kha kan sawi duh a. Hmasa in chung te chu ka hriat ve chhun chhun lai han sawi chak awm te kan sawi. Chhiarin kan ngaithla ang a, engemaw chen han sawi ber zawk te ka rilru a awm a. Helai hi chu buaina tak tak a ni lo va, thlahna a ni a, hun rei tak kan hmanna chi a ni lo va, kan sawi tawp a. Hei Kohhran lamah chuan amah hi upa a nia, kan bialah bial dang leh Kohhran dang tih dan ka hre lo va, upa te pawh hian bialna area kan nei a, chumi area upa an lo awm pawhin. Kan bial tel mai a, chuvang chuan anmahni Upa Lalrinthanga te helai bawr vel bialtu upa, Upa Lalruati ka ram te tawngtai turin nakinah kan la sawm ang a, chu chu kan sawi zawk duh a. Pathian thu thianghlim hmun thum a mi lo ngaithla ang u. A hmasa berah Joba lehkhabu bunga chang riat thu i lo ngaithla ang u. Kei zawngin Pathian lam ka zawng anga Pathian hnenah Ka chung thu ka kawl tir ang. Psalm 42 chang 11 atangin Pathian thu dang ngaithla leh ila. Aw ka nunna, engah nge i pun reng? Engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh. Amah chu ka la fak dawn si a, ka hmel ti damtu leh ka Pathian chu tawh ber atan Habakuka bung thum chang 17 atangin ka ngaithla leh ila. Theipui thingpar vul dawn lovin grape hrui rah dawn hek suh seng. Olive thing pawh rah lovin lovin ei tur chhuah dawn lo se, khuang ata ran rual tih pawhin ran inah ran awm lo mah se, ka lawm zel ang Lalpa chuan ka chhandamna Pathianah chuan ka lawm cheu dawn. Lalpan a thu kan chhiar te malsawm rawh se. Amen. Hei hun tawi te. Sawi chhunzawm lawk ila, kan ngaihthlak ang khan Upa Lalrinthanga hi Kohhran pawi, khawtlang pawi tin a bik takin a nupui fanau tu leh fate pawina pa a an en. Chhungkaw tan phei chuan inhmahna tling rilru leh taksa lamah pawh tinrinna thuah pawh an kungpui a ni a. A inhahna tak tak a ni te pawh kan ring ve a ka hmuh theih chin chin a. Chutiang ang tianga a han kal ta mai hi e a hrilhhai thlak dan tur te kungpui ber mai tianga an awm ta lo e a an tan pawh a a hrilhhai thlak mai ni lo mangan thlak dan tur te ka ngaihtuah a. Chuvang chuan engtin nge ni ang tih kha An rilru an mahnia te kan inchan a, tin Kohhran lam side ah pawh i keini lam Kohhran Committee leh Kohhran ho te pawh engtin nge ni ta ang, pa ber chan chang hetiang chu tih te ka rilru ah a vak kual vel a. I Pathian dem emaw a ni lo pawhin E, kawng dang dapa sakhuana lam thleng te pawha e han tih that duh loh te pawh chhungkaw tan phei chuan awm thei a ni ang em tih te e ngaihtuahna a awm a. Hmaerawh chu e khatianga an chan tur te ka ngaih ka ngaihtuah lai khan Bible ah hian tiang taka harsatna chhiatna lak thlak lo thleng tawk tute ina an hun hman dan te engtin nge ni tih te kan dap kan dap kual a, ni ho hian tih dan tha tak mai an lo nei hlawm a ni tih kha tam tak pawh sawi hman loin pathum chauh vawiin an sawi ila. Joba hi a hmasa berah chuan han tar lang ila, Joba bunga chang riata kan chhiarah khan kei zawngin Pathian lam ka zawng anga Pathian hnenah ka chung thu ka ko tir ang a ti a ni. Joba chan chhiat laia a dinhmun rapthlak zia kha kan hria tir lo. A ran rual zawng zawng an thi a, fate ni khatah in chimin a der zum vek bawk a. Chutah hnuah pan chhiain a bawm khat tlat a, an sawi uar khawp a, a malpui ding leh lam a pan a tih pawh a ni lo. A lu chhip atanga ke hmawr thlengin pan chhiain a bawm khat vek a ni. A hmangaih ber tura hnaih ber a nupui pawhin Pathian sawi chhial a thi mai rawh tih hial tawh a ni. Chutiang karah chuan Jopa hian Kei zawngin Pathian lam ka zawng ang a, Pathian hnenah ka chung thu ka kawl tir a, a la ti ngat thei a ni. Hei hi vawiinah hian tuartu chhungkua te hian kan tih dan tur Jopan min lo entir tha tak niin ka hria a. Kan tawrhna zawng zawng karah hian kan Pathian hnenah Kan chung thu hi kan kawl tir phawt chuan Pathianin fel takin min rel sak leh dawn a ni. Tin, a dang leh chuan Psalm ziaktu hian Psalm 42 chang 11 ah khan, Aw ka nunna engah ngei kun reng? Engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh a ti tawp mai ni. Sam ziaktu helai mi Lal Davida hi chanchin kan hria ti rawh. Mualphona vawr tawp te tawka chang leh ramhnuaiah i hlauthawng reng rengin a tlanchhia hun hrehawm takin a hmang a, tin a nun tawp lamah te phei chuan a faten amah an i do a, tin a fate zingah buaina rakthlak pui pui te inpawngsualna te a thleng a ni a. Chutianga rilru hrehawm vawr tawpa a awm lai chuan engah nge i kun reng ni? Aw ka nunna engah nge kun reng? Engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh a ti a ni. Chu nun chu vawiinah hian tuartu chhungkua leh a kalsan kohhran hote pawh hian kan put thiam a, kan put ngam phawt chuan kan awm ho aia nun hah dam zawk te pawh ti hial ila Pathian pawlna avangin chang thei tur kan ni tih hi vawiinah hian heng kan mihrang Kal tawh te nan hun lo tawn atang pawh hian a chiang berin ka hria a. Tin, Habakkuk leng, Olive thing pawh rah lovin lovin ei tur chhuah dawn lo se, khuang ata ran rual ti bovin ran inah ran awm lo mah se, ka lawm zel ang, Lalpa ah chuan a ti. Chu a thil tawnah hrim hrim chuan a lawm eh dawn a ni tih a sawi lo va, chung lamah a inngahna Pathianah zawk chuan a lawm zel dawn a ni tih hi a sawi tawp mai a ni. Heng tawrhna lakthlak pui pui kan nuna lo thleng te hi kan inngahna Pathian min hnaihtirtu leh amah nena kan hmachhawn chuan chumi hmaa kan nun hahdama kan hriat aia thlamuan thlakin kan nunah hian Pathian pawlna hi a lo thleng thei a ni. Hei ka sawi zeuh zeuh thin a, khawchhak a kawm lai khan khaw pakhata pa berin a fanu a sun hlauh mai a, a na Pathian te a lakah vui a phun nasa khawp mai a, a tawpah Pathian pawlna han chang tak tak chu nuam a ti lutuk leh ta, Lalpa a naute pawh hi la leh nghal mai teh a ti a ti a tia ka nupa in a sawi a. Nia, chu chu thil thleng thei, thil awm thei a ni. Miten natna khumah te, lusunna boruakah te hlim taka hun an hman theih chhan chu mihring tih theih bak an inngahna Pathian an pawl a, Pathianin an nun a. Tak leh Thlarau Thianghlim pawlna kaihhruaina a thlamuanna duhawm tak chu in caan hnenah chatuanin lo awm reng rawh se. Amen. June ni 14 2024 Zirtawpni khan an lawm nghe nghe tawh a ni. Upa Lalrinthanga hian Pathian malsawmna fa pakua a nei a, chungte chu Upa Lalbiaknunga, a nupui Si Lalhrangliani Luangmual, Lalengmawii, a pasal Lalneihchunga Luangmual, Lalbiaktluanga a ni hi boral tawh a, Zoramchhani, a pasal Lalchhuanmawia Zotlang, Zoram hmangaih a a nupui Zoliani Luangmual, H Lalduhawmi, a pasal H Laldintuanga Luangmual, Lalmalsawma te Lalmalsawmdungsanga a nupui Lalduhsangi Luangmual leh Lalbuaitluanga A nupui Vanlal Ruati Luangmual te heng te hi fa leh pu te a makpa te a nei a, tu 21 leh ni chuan pathum lai malsawmna dawng a ni. Upa Lalrinthanga hi zirna lamah Rambuai avang te chhungkaw harsatna te avangin kawl kua bak a zir thleng lo va, amaherawh chu a zir hun chhung mi taima leh rilru chak a nih avangin a bik takin pawl sarih a zir lai te phei chuan pakhatna a ni tuan par a ni. Thil chhinchhiah thei mi leh thiak mi tak a nih avangin kum upa tak a lo nih tawh hnu pawh hian rawn a tling em em a ni. Eizawnna lamah chuan kum 1971 ah tanga 1973 chhung khan Mizoram Home Guard ah volunteer in a tang a. 1973 atangin Forbet a nghetin a thawk a, kum 2006 thlengin pension-in tha takin a hna hi a thawk thuan thei a ni. Khawtlang lama rawngbawlna Upa Lalrinthanga hi khawtlang lamah pawh mi tangkai tak leh chhuanawm tak min pe tak a ni. Faina hi a ngaina em em a, a dam that phawt chuan mi te tho hmain, thu te tho hmain in leh vel te lo ti fai vek thin a ni. Kum 1971 ah khan YMA hnatlang tha ber lawmman te a lo dawng a, chutah chuan lawmmanah Lalṭin Khawnvar pek a ni ve nghe a. Faina chungchangah hian mi bik a nih avangin Sipisial Award kum 2004 ah khan pek a ni nghe nghe a. Hei bakah hian kum 2019 khan Luangmual Local Council te chuan chawimawina an hla bawk a ni. VC term hrang hrang member te lo ni tawh a, Vice President te a lo ni tawh a, Secretary te a lo ni tawh a. Tin, YMA ah hianin Treasurer term thum ngawt a lo chet tawh nghe nghe a ni. Kohhrana a rawngbawlna lam han sawi zui leh langin Upa Lalrinthanga hi kum 1984 April ni khatah khan Puan Upa thlan tan a ni a. Kum 1933 ni 21 November thlaah Luangmual Kohhran Upa atan thlan a ni a. October ni kua 1994 ah khan Aizawl Presbytery inkhawmpui vawi kuana chuan Arveng Kohhran Biakinah he Luangmual Kohhran Upa ni tur hian Moderator Rev. Sila Lengzauan a nem nghet a ni. Upa Lalrinthanga hi Kohhran rawngbawlna ngai pawimawh mi. Mi taima fel taka sum leh pai vawng mi, Treasurer pawisa vawngtu ah hmang nghe nghe a ni a. Tin, Sunday School lamah Superintendent hna te, Assistant Superintendent leh zirtirtu hna te, zirtirtu tangrei chawimawina diploma leh Jubilee Certificate te hial pe a ni nghe nghe a. Inneihna te hi a kawl tawh a, term hi nupa tuak sawm a inneihtir tawh nghe nghe a ni. Pastor bial lamah mawhphurhna Pawimawh tak tak a lo nei tawh bawk a. Vawinia hian Aizawl Press to Presbytery huam chhunga upa te zingah pawh senior ber ber te zinga mi vuina chhunna ah Presbytery huam chhung leh bial chhung leh a pawn thlenga vuina lo kal zawng zawng te a inzavangin Chungah lawmthu kan sawi a, tichuan vawinia hian kan Presbytery Upa Rawngbawltu ropui tak mai a Kohhran leh khawtlanga min ve leh a tangkai tak mai kan thlahna ah hian a kalsan a chhungkua zawng zawng te Pathian malsawmna tam takin hmun zui sela, thlamuan sela tih hi kan tawngkaina leh kan duhsakna a ni e. Chuan hun tawp lam ah hian ni danga kan tih thin ang khan kan sul mek Upa Lalrinthanga hi Luanchhung upa ten an han zawm chhuak ang a, program te kan zawh hunah Presbytery puipa ten an zui chhuak ang a, mipui kan la chhung a. Chung hnuah chuan kan mipuiin kan zui dawn nia, thlalak dan tur kha hetiang hi a ni dawn a ni. Puitungin lak pui anga hmasa ber anga Aizawl West Two Presbytery puipa ten lak pui leh anga. Pa Israel thanga chanchin an sawitu leh an kawngtu kha Pa Chawngsai lova Secretary Senior Aizawl West to Presbytery nia Central Zel Veng Kohhran an ni. He hruaitu vang hian kan zirna an hian Kohhran Zaipawl, Lawngrual, Kohhran Zaipawl an sawm ang a. Pathian thiangin ngai ang u. Engtin kha Johan Chhiatpui sawm chu sawi Changli. Engkha Johan Chhiatpui sawm sawi chang engtin ka tum. Heng thu hi hnen a sawi tawh hi keimah hian inthangawmna turin khawvelah hian keuin min thin. Nimahsela thlamuan takin awm lo u, kei khawvel ka ngam ta a sa palina chang hi atanga chang nge Pathian thu in dawn ang. Tlanula min sawi suh u. Min thu lai zawlah chuan thihna mai mai ula ngawi thiak u. Lalpa, nang ngeiin hmel inkhanin han in che. An duh leh an uai loh hawk changa an lawmna aia lawmna nasa zawk ka thinlungah hian in awm tir a. Ka muang takin ka muang a, ka muhil bawk ang. Lalpa, nangmah ngei hi a ni. Mahni chauh pawha him taka min awm tir thin hi ni. Vawinia hian kan pui atang thangwan na thu chah a ni. Lalpan a thu ber kha dan lo sawm se Amen. Tawngtai ang u. Maw Lalpa kan Pathian, kan lungngai a, kan thlaphang a, kan mang ang thin a. Thlamuanna kan ngai a, thlamuanna chu chah min hriat tir la, thlamuanna thlarau thianghlim min chen tir zel la, vawinia kan Israelin thanga kan san chhungkuai kan ten chu chah a ngaihthlah tur tawh. Thlarau pa min ti thianghlim a min kai hruai turin kan Lalpa Isua hming thianghlimin kan dil che. Amen. Nichin khan inhnaih leh tawng chawh nei awmin ka inhria a, ka memory hi a lo leh avang pawh ni mai thei e. He thlamuanna chu chah kan ngaihthlah zawng hian Upa Israel thanga kan chhan tak chhungkuai tana tawngtai mang tur Upa Chawngthan Tluanga Aizawl West Presbytery Electric Union ten a tih chhan chu a rawn sawi ta a, I pu ka ni a, i pu tak tak ka ni a, ka haw dawn hnai chuan mihring lam ngaih sawi sawi lo in ka ti dawn a ni. Chuti hun a kal tu pa leh min pui tur chu ka lawm em em mai a, nang khawi lawm ang ti lo tia khatiang ka ngaihtuah ngai lo. Ka rilru a pakhat a awm pawh a ni lo. Mawi reng a, ka rilru chu ka ni ve a, tumzai hna pawh ka ti a. Tumzai ve chuan emaw ka ti a, ka tum chuan ka ti ve zel a. Ka tum ka hawng a, ka ni ta a. Chuan tu hun hi kan lo thleng a. Nilai ka san hi ka tang a. Chawlhna kan zawng a, tam tak chu chu kan hmu a. Chu kan thawhrim rah te, chu kan thil tih rah vang te chuan Pathian in malsawmna tam tak min pe a. Chehna in tur min pe a, pasal tanau, nupui tanau, kan hlawk engkim min siam sak a. Chu khawp mai. Chunga kan lawmna pawh chu sang a ni tur. Mahse, thusawi tu lal Davida chuan, An bawi lo vai lo hlawm chang a lo ngai nasa zawk te thin chu maw ti a, a lo awm mai lo. Tha buang takin ka buang a, ka pawi ve tawh. Lalpa, nunma leng i nei mahni chauh pawh him taka min rawn tir thin chu a ni. Fate ve vein, chawlhkham hah leh vein, kan dinhmun a him. Rawngbawlpuite nen a him, committee a him, Pathian nen chu a him si lo hi a awm thei a ni. Vawiina kan thah hi chuan Lalpa ram a nge hi ni mahni chauh pawh him te ka ring tir thin tur a ni kha ka rilru a awm reng a. Chu chuan ka thinlung a khawih a, Kohhran hawi mi khawih ni se ka duh. Kei ngei pawh hi Thank you. A muang te ka min awmtir tu hi Thlarau Thianghlim ka ti thin a ni. Lalpa Isua Krista kan zui a rawn kal dawn hian thlamuang takin awm rawh u tichuan min hlim ang a ti lo. Kei khawvel ka ngam ta a ti. Engkim ti thei Pa Pathian leh van siam tu mi te kan ni. Thlamuang takin i awm ang u. Lalpan a thu kan za tan lo sawm se. Awlpa kan Pathian vawiinah hian i rawn hawtu kan upa duh tak upa Lalrinthanga chuan he khawvela i rawngbawlna chawlhsain i hnen a lo pan ta a. He khawvela hun a hman tawh dan te kan ngaihtuah a. Kum 24 zet hun tha an pek avang te, rawngbawlna chi hrang hrang kohhran leh khawtlangah thawk thei ruai avang te, chhungkua kaihruai thei ruaina avangin lawm tur kan hria che. Tunah chuan a lei pum te siar zawhin ni lo chawlhsan ta kohhran ho te kan khuahar hle a ni. A kalsan ta a nupui fanau te, a tu te, a chhungte zawng zawng an pui la. He thlamuanna duhawm tak chu an chungah a rawn thlen tir ang che. Aw kan ho te pawh min rawn pui la. Kan upa rawngbawlna chhuia a kalsan ta rawngbawlna chhunzawm zel thei turin min pui la. A mi thianghlim te thihna hi nangmah ngaih tak ka nih dan te. He fian deuh deuh thei turin min min tanpui ang che. He thian avang hian nangmah hnaih deuh deuh thei turin min pui la. Eng ti ka emaw chuan kan hmangaih kal ta te nen kan Lalpa Isua zarah ropui takin kan intawk khawm leh dawn a ni tih te hi min hmu fiah tir ang che. Kan suan a ngai lam lo kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil che. Amen. a kalsan ta. A nupui leh fate, mapa leh a tute zawng zawng leh kohhran ho vawiina amah thlahna inkhawm te leh hmun hrang hranga rinna an hmu thei. Tunah leh kumkhuain lawm zel rawh se. Amen. A hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Tin, khaw thianghlim Jerusalem thar chu Mo a pasal ela a inchei anga peih diamin Pathian hnena mi vahna ta lo chhuk ka hmu bawk a. Tin, lal thut phah atangin aw ring takin ngai teh, Pathian bawkte chu mihring zingah a lo awm ta. Ani chu an hnenah a awm anga, anni chu a mite an ni anga, Pathian ngei chu an hnenah a awm anga, an Pathian a ni bawk ang. An mit ata mittui zawng zawng a hru fai ang a, thihna a awm leh thei tawh lo vang a, lungngaih te, ṭah te, nat te pawh a awm leh tawh hek lo vang. Thil hmasa te chu a ral ta a tih kan hria. Engkim ti thei Pathian chuan kan rawngbawlpui Upa Lalrinthanga thlarau chu lak a lo rem ti ta a. Chuvangin, kan Lalpa Isua Krista zara chatuan nuna chang tura thawh lehna beiseina chu nghing lo tawpa chelh tlatin a taksa hi lei chhungah, lei chu leiah, vaivut chu vaivutah tiin kan dah ta a ni. Kan awmna leia in hi hriat mah sela, vanah, In kut a sak loh chatuan a awm tur Pathian hnen ata in nghet chu kan nei tih kan hre si a, a thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Pathian hma kunin tawngtai ang u. Lalpa ropui ber kan Pathian min hmangaihtu, engkim chunga thuneitu. i ni a. Khawvel leh a chhunga thil awm zawng zawng te hi i siam leh i enkawl kan ni. Lalpa hei tun hunah hian kan rawngbawlpui Upa Lalrinthanga he khawvela zin kawng chu zawh tawpin in lampang leh biakinah te thlahna hun kan hman zawh tawh hnuin a ruang chu lei daia zalh turin kan buatsaih mek a ni. Lalpa he. Ngang tih kan ring a, Lalpa chumi beisei tura rinna min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa a kalsan tak a chhung leh kual te chuanin uiin ngaiin kan tap a. Inbuatsaih zel turin nangin i Thlarau Thianghlimin min awmpui thar zel ang che. Chu zawng zawng chu i Fapa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. I hming zawng rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng van ang tiangin lei min pe rawh se, ni hi kan ek tuin chaw min pe ang che. Kan chunga thil sualtute an ngaidam angin, nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemna min hruai lut suam che. Mi sual lakah chuan mi chhandam zawk ang che. Ram te, thil tihtheihna te, ropui te, chatuan ei tan si a. Amen.